zip luman ai ni sa mai ko an kam chara nia ku pahnih anga pahnih ni lo la pahnih pathum chun om ni ko phone idun long chiang vok thei lawa oh yang du ve ye tu da kem lai pakhat ama chuan so ti lai kila so thema so zoom vak chi pon ta quality chhel tuk don mai ti pir veu mai pute mà đi hai bel nghe một po bớt rồi mình mua đâu re mà le travel riu si hết khoi ngai la chân en sa vai ngam pa ve em nhỉ